Buin hi January ni khat sang ni som hi pali ni ya kumthar ruai ṭheh turin biakin lam kan pan me kani kan du hawin voin chu ruai kan ṭheh dawn ani Malsawmtluanga ṭhiannu fa pan an zuya hei Sawmtluanga kumthar ruai ṭheh muk muk mai muk muk pe ruai ṭheh me ke hei Dai hi koi te te nu fan boka oh nak alak sak mai mai dia kal bero kan tia kan tilui deuh sam ni tang a chuin lak kal pe to lo mai thea kan tia pi thei sam phang chu na try kan tia mes te pon boi pom ma he ke chang ma pani kha chu mi lo pe la a ko chung em sa hei min khulai do na kan ṭheh
ṭheh 오.